ama sa in zawa in chi bai vek ule hunrei tak kan chol to nuwa voinia kan ron let le theya kan topic kan lu tak tak ma in ka channel te hi lo like lo subscribe nge nge turin alo lati lo ti tan khan in ka ngen chawani chuan vo in ni chuan in kan topic tur chu princess cut kha ani photanga basic tak tak kha ania kan la soi kha tuna hianin kan lu chho ze langa dakin ze la po khami akke akora hi kan han zo phot kan sia chan to nuwa ke korte chu kan lati le anga chuan kildang a design shan ang te po kha kan la soi chho zel don nya tuna chuan princess cut atangin kan chan le phot don nya voina kan ti tu chu princess cut kan ti kha enge princess cut kan ti mai theya princess cut hi shallow ti po kan la om mai the a then chuan paper cut ten ti top zela ti hian alang chiang them o hemi helai cut ang hi princess cut chu ni a chuan hnung lama po ti hian mi hi chuan a inkar hlat zong hemi le hemi inkar hlat zong hi chu nakina paper a kan cut huna kan in shil shadon nya